hi lo nuar ani a zung den soma hi kalna a than te kan la dona he then khat chuan a zung kher lo po hei kuang ngei a eng lo hi ama kunga hi hei heng tiang den soma te po hi umna tia te po zun konga te po a than te thatna nga khop mai ma ro chu a zung den soma hi kalna ina thabi kan ti wangin tuna hian tunain kan la don ani enge an don hei kan rianga hen khoila ti hian voi ve chal chal ngal mai ya nuar ngalani chumo tian kan hriat thei dan hlinga nei ama hian la ke ro chu kan fim khu rangai khop mai hi om du na bi khi na ya kong sir a hian om du a hei hela hi a om tam na ania ti hian kan khoi nga hei ti hian hei ruaya nuar ngalani nga hi hei a ro deuh to atuna chuan heng hi lo nuar vek ania aya munin no omani hela hi hei ti hian tuna chuan ni satawangin a ro a kung po hi a ro to khop mai ti hian chi te chua ti hian ro hi a ra ro hi chi tian a chua ve ni ti hian tian a zam thui ve thei khop mai hei ti hian ania he ti hian oma azam kual ve na sak thin mai hi nia a then khat chu lian deuh hei ai lian deuh te pawh ama ti chuan ve lai hian ama taka pawh hi ti khan lai vel an tan bung ama pawh hi thawek thaw an tel don ani ti khan kan la sa thei khop mai tin chu baka hling anei wang hen hling ni chun hi ana ve ang renga fim khur takala ka ngaya chuan lo nuar hi chak khop mai an te rai lai tan chuan a him vak lo ni om takania nau te po ti che thei ni in an soya khalama kha chuan ton rian nei deuh te poin omanga nau rai lai tan chuan man no kha a him mai thei ti kha gan soi tel do ni ti chuan hei nok viau ma se pian chui kha nga ya an azung omna hi azama ti hian niam an chui a kara hian tianga zuk zona kha nga ya ni a chan chu rinai nei lian lo nangin henga mun puya phei chuan lo zam dar lo try dar na sa to thina a bul pui ta kha nge ria tarama ro chu mi azam dar tang point zung thla ve thina zung puak te tiang hen zung thanin kai ve thei thoni chuan hi zung azung khania ti hen an pot don ni hi tiang khanin alo ve thina ni le hling tam box sia la ka hau ta khom mai he min chun na sa to ke po thi phung to mai khaya le ti hian kan la zo ta aku nga kha kan la tel ani tlem azong
a zung ringot kha chuan a daih lo wangin tichuan tian ina chaw tawlah an bun ruaka tihian a duh tan chuan den ol sam zawk nan hian chan som deuh pawh a poilo mai thei den a nuam deuh den som a nuam deuh in a rin awm lo nuar hi harbal nim damdawiah chuan thatna nga pawl tak mai ania kan bul vela mizo theng kan nga a lo man tangkai ve theuh kan tum dawn nia tichuan a zung hi le atanga lak chhuani wang khan a bal ve thei riu mai a heng hi fai takin kan silanga tuya tichuan kan nuainga fai lutuk tak mai a sil khangai dawna tichuan fai taka kan sil nuah kan deng dawn ani summa tihian kan deng anga chik taka den kha angai dawna tichuan a den pawh rinai na ho tak ang renga chip deuh mai in kan deng dawn nia tian kan deng zo ta a heng hi dichina kan soeng khan kan thei tawpin kan denga sum nei lo tan pawh na den na kha rem chang te pawh om thei tura ngai la grinder a her som te hi thangem chu ka hre chiah lo chuan nam hrang hrang te pawhin heng hi an lo mang ve na sa a tin hei pan ang chia te pawh pema a hnah te pawh kha engemaw sa hriak nena han nuai pawlh khan a man mai thei tin hei beng na te pawh hana te pawh an hmang thin ani man na kha tam tak a awm thei ang kha chu midang sei te pawh kan hre tlang theuh awm e tichuan tui kan den som hnu khan tui kan lenga tichuan han chaw pawh langa tui nen khan tuin tikhan an tianga an chaw pawh langa tichuan a tui a kha kan filter tawh dawn ani kan filter anga tichuan kan filter hnu ti hian a lo chuak ta in theiin a awm ta a a tha khawp mai kai pawh hei ka kal ana voi thum ka ina a zia khawp mai lo ti ve te ka channel te khongai taka min lo subscribe saka like te min lo pek sak tur khan ka ngen tak meu chewa tichuan atla chopin thil chi hrang hrang he channel ah hian kan ron dah thin dawna lo en ve reng thin dawn nia